Possible Night, Chapter 20, Ziaktu, A Hmangaih Violet Khiangte. Marcos-a ka biak zawhah inphih harh turin ka tho chhuak a, bathroom-ah rei deuh ka va thu a, ka ngaihtuahna a buaiin rilru mumal ka pu meuh lo. Thawk ka la sek sek a, inthin harh tum viau mah ila ka tha chu a zawi em em a, thu chung pawhin ka la vai riai tho. Mut reng ai chuan thu ila ngaihtuahna pawh a fim zawk ang tiin choka thutthleng lam ka pan a. Meilum bula ka pi thu chuan ka nuam deuh tawh em tih min lo zawt a, ka zia deuh tawhin ka hria, ka han ti tak na a, zing ang tho khan ka lu chu a la rit luk a, thil awmzia han hrilh nghal mai tur em maw ni? Ka inngaihtuah buai fe hnuah hrilh rih lo chu tha zawkin ka hria, fak awm a leng rawn haw sela lo chap char nghal erawh ka tum ruh hle thung. Dar nga a ri thuak tawh a, ka pi in chaw ei a rawt avangin ka tho chhuak thuai a, ka taksa zawi lutuk pawh a zia ta deuh. Ka luak a chhuak deuh vangin chaw chu ka ei hlei thei meuh lo. Ngawi renga ka thut lai chuan Faka hi nizanah a lo haw lo em mawni? Kawngka kalh loin kan lo mu ringawt a nih dawn hi, ka pi chuan a ti a. Kawngka kha nangmah hun em ni a? Phawk zetin ka ti a. Mut hnuah ka zung leh a, Faka a la haw si lo a ka tia, nam hawn theiin ka dah a, zingah lah a lo inkalh mang si lo a, amah lah chu ka hmu chuang si lo. A ti leh nuah nuah a, chu mi tenawm pa chu a thil tih tlan chhiat san tumin a lo tho hma a nih hrep chu. Chaw ei kham veleh kawmchar lamah ka chhuak a, ka ni phone ka tum lai mekin inchhung lama fak awma tawng bul bul thawm ka hria a, phone chu ka ak tha leh rang khawp mai. Vawk in bula thing fak chu ka la lawk a, inchhung lam ka pan hlawk hlawk a, sitting room lam pana fak awma kal tur chiah chu ka tha tawp a nain a darah ka va hlap a, A inring lawk lo bawk a, a tlu ṭhelh nghe nghe. Han vuak leh nghal mai ka tum chu a lo inher rem hman a, ka thing ken hmawrah a lo man chat a, min phih nghal sawk a, ka la thlah duh bik mai lo. I thil tih kha ka hre vek ania mi tenawm, tih leh thing tuma nawr ka rual a, a pawh nat em avangin ka che fuh hlei thei lo a, ka thing ken lai chu min phih tlak sak rang hle. Eng thil nge tui bottle ah khan i pawlh? I sawi vat loh chuan jail ah ka tan tir dawn che ania. Thinrim luatah ka aw a khur a, ka tap lo chauh a ni ber. Ka theih ang angin a awm leh hmai vel te chu ka ham bawrh bawrh a, ani a lo indang ve zel bawk a, ka duh anga ka khawih theih loh vang te chuan ka thinrim leh zual. Engtizia nge ni? Ti chul chunga ka pi lo kal chu tap lek lekin ka en a, ka inthunun hlei thei lo chu a ni ber tawh. He pa hian sawi zawm thei loin ka thaw hlawp hlawp a, chutih laiin Fakawma chuan i damdawi rui a la reh lo a ni maw? a lo ti nghut a, min ti hamhaih zawk khawp mai. Eng damdawi maw? Eng nge i awmzia ni a? ti a ka pi in min zawh chuan Pi, ka tui bottle ah damdawi a lo pawlh alawm, min hrai rui a, ka chungah hian eng thil emaw tih a nei chiang a ni, ka ti ta sak sak a, thip lutukin Fakawma chu ka melh bawk. A awi awm lo em mai a, i damdawi tih thup nan min hman tum reng reng suh, kan nu nen pawh damdawi i ti thin tih kan hre vek, a lo ti hluk a, ka pi hmel buai nak chu enin, Nizanah min hrai rui, vawiin nilengin ka awm a nawm loh phah kha, he pa vang vek hi alawm, ka tui bottle ah khan eng emaw a lo pawlh vang a nih kha, ka ti sawk sawk a, ka pi chuan min entawn chhen ringawt tawh. Nizanah i lo haw em ni faka? Ka pi in a tih chuan haw teuh lo a lo ti vat a. Mai mai che chuan dawt sawi hlek suh tih leh nam ka rual a, mipa mah ni se sual buan buan mai ka duh. Ka pi chuan min lo dangin Fakawma nen kan inkarah chuan a rawn ding a, min va ti bang bauh ve mawle Hadasi, eng thil maw Fakan a ti a, keimah zawk chu min en ran a. Eng thil nge a tih chu amah khan a hria ang, ka ti vin hlak a. Hmel pha daih chunga ka pi enin, Engmah tih ka nei lo, ka thiante inah ka riak a, tunah ka rawn haw ve chauh a nih hi, a lo ti sam et a. Hetiang em em hian dawt a sawi thiam ang tih ngaihna pawh ka hre lo. A lo haw chiang lutuk, dar 12 ah ka tho chhuak a, sitting room ah hian a lo thu reng tawh alawm, kawngkhar pawh nam hawn theiin i dah a, zingah a lo inhawng sa a ni lawm ni, ama hawn vek a nih kha. Ka pi en chungin ka ti mawlh mawlh a, min ring sela ka ti tak zet. Kawngkhar te chu thli beng zawng pawhin a inhawng awlsam lutuk, ka rawn haw lo hrim hrim. Fak awm ana tih leh chuan ka che phut a, Dawt sawi tawh suh tih leh a hmaia hnek ka rual a, ka pi in ka ban a chelh bet rang hle. Ka hnekna vanga ka kut sa hat hat chu tuaiin bang nghenga a ding chu ka melh ngar ngar a, a hmelah chuan inthiam lo hmelchhe te pawh a lang lo. Dawt a inpuh hi ka duh lo ania, i mi puh dan kher kher lah chu i duh leh doctor in check tir la, dawt sawi zawk chu a hriat mai ang, a la ti khar khar a, a inrin tawk hmel viau bawk. Ka ni ka hrilh dawn, pawi i ti khawp ang, ka ngawi mai mai dawn lo tih hre rawh. Vin lutuka ka tih lai chuan pindan lam a pan a, I duh duh ti rawh, engmah tih ka neih lo a hnu. Pindan atangin a rawn ti leh a, thinrim luatah ka khur chhe lo chauh a ni. Thutthleng a thingfak chu laiin ka pi chuan min pawt sawn a, Lo kal teh helamah a tih pawh chuan ka la tang tak a, heti ringawt chu ka lung a awi thei lo. Dawt a puh angah min chhuah ringawt leh nghal a, ka ni hnenah chuan a insawifiah ve ngei a ngai tawh ang, ka hrilh dawn khawp alawm. Engtin maw i awm? Fakan engtin maw a ti che a i hriat? Ngun lutuk a min enin ka pi chuan a ti leh a, pindan atanga a lo hriat a hlau nge ni, a tawng zawi hle a. Nizanah khan puan ka lo sin that tir che a, chutih lai chuan thutthleng seiah sawn a thu a, in pindana ka awm chhungin ka tui inchhawpah khan damdawi a lo pawlh alawm. Ka mut chhuak tawh miah lo kha rei lo te ah ka muhil a, zingah pawh ka nawmsam loh em kha. Chhunah khan tui kha ka in leh a, rei deuh ka mutthilh phah leh kha ka ti mawlh mawlh a, ngaihtuah ngun hmel deuha ka pi ngawi vung vung chu enin ka mutthilh laiin eng thil emaw chu a ti chiang a ni ka ti nawn leh a, a sual che em ni? A hmelah chuan hlauthawng hmel a lang tawh, mahse chu zawhna chu chiang takin ka chhang thei tlat lo. Ka hre lo, ka ti tham tuak a. Engtin ngei hriat loh thei, a sual che anih chuan hriat ngei awm asin, a ti leh vang vang a. Chu tak chu ani keipawh ka rilru tibuaitu chu. Doctor han in entir mai turin pan tur hnai vaiah an awm lo a, hnuhma engmah ka taksa ah a awm chuang bawk si lo. Min sual ni sela chuan ka taksa a danglam awm chu ka hre ngei ang. Engmah chutiang danglam a awm lo chu ani ka buaina ni ta chu. Ngawi teh, ka thla te hi a lo la ani reng lo maw? Min khawih loh leh engmah ti lo tura min hrai ruih ka ring hauh lo. Video emaw thlalak emaw eng thil emaw tak chu a ti ngei ang. Ka taksa ah fiahna tur a awm lo a, a ni lah in dawt sawiin a pha tlat bawk. Ka ni pawh hrilh ila ka pi bula a sawi ang khan a insawi thiam leh leuh dawn tih a chiang. Ka rilru a buai ta khawp mai. A thil tih vanga hremna a hmuh theih nan finfiahna eng emaw ka neih ngei a ngai. Chutah tui bottle kha ka hre chhuak thut a, hmanhmawh lutukin pindan lam ka pan a, ka pi in min lo um zui thuai bawk. Pindana ka luh lai chuan darthlalang hmaah dingin a lo in en a, Min ham pilh hrep alawm mawle, i ni lo haw sela, i khawsak dan hi kan lo hrilh ange, a lo ti khur khur a, ka chhang let hman si se tawh lo. Puanzar lam chu panin ka phei hlawk hlawk a, ka tui bottle lak mai ka han tum chu a lo awm ta reng reng lo a, Marcus-a ka biak lai kha chuan khumah ka dah a, chiang takin ka la hria. Fakawm, khawiah nge ka tui bottle kha i dah? Ka ti vin nghal thawt a. I khawi em ni Faka? Ka pi in a lo ti ve bawk a, a phun hluk hluk thawm bak chu chhanna a awm lo. Inseh ruh teuh chungin ka pan phei a, a bul ka thleng hman tep tihah rawn inherin, Eng tui bottle? Pawr zet hian a ti a, kan inmelh rum hnai ngat ngat viau mai. Khawiah ngei dah rawn la vat rawh, seh chilh zeta ka tih chuan finfiahna i nei lo anih chuan min puh lo mai rawh aw, engmah tih ka nei lo e, a ti chang bul a, tih ngaihna pawh ka hre tawh lo. Ka pi, kawngka kalh tha tawh ang che, i tunu hian ni lo loin min puh phah ringawt hi, zingah chiah ka rawn haw tawh ang, riah ve pawh a inthlahrun awm alawm, ring leng lawng taka a tih hnuah a darin min rawn nek sawk a, a chhuak zui chu tih ngaihna hre loin ka thlir ta ringawt a. Ka pi in bottle a hmuh loh thu a rawn sawi pawh chu ka chhang let lo. Ka thaw lak a sak a, rang deuh deuhin thawk ka la sek sek a, ka kaihza tha a khur nasa in din ngil pawh a har lam mah a ni. Mamte, i hriat sual palh te hi a ni reuh em maw ni dawn le? Zawi ang reng deuhin ka pi chuan a ti a, ka ṭah a chhuak nghal ut ut thung. Pi, dawt ka sawi a i ngai em ni? Ka ti ta thlawt a, Ah, chutiang zawngin ka sawi hleinem, a ti tak nain min rin harsa a ti tih ka hria, ka rilru a na tak zet. Hetiang chuan in bulah ka cheng reng thei lo ang, nang tal chuan min rin nghal mai ka lo ring asin. Ka tap tak zet ta, ka bulah lo thu in ka darah a chul hliau hliau a, keiman ka lo zawt tha leh ange, dawt a sawi anih chuan kan hnawt chhuak vang vang dawn nia, min hnem tum takin a ti a, mahse min hnem zo lo tak zet. Ka chunga thil pawi thleng tur chu ka mutthilh san tawh a, a thleng zo vek tawh zawk a, tih theih lah ka nei der si lo. Ka rilru ah Marcos-a a rawn lang a, inhru hul sawk sawkin phone ka ban a, I ni i be dawn em ni? Ka pi in a tih chuan lu ka thing mawl tawp a, chhang zui loin pindan chu ka chhuahsan thuai bawk. Kum charah chhuakin Marcos-a number ka call a, a rawn chhang rang viau mai. Engtikah nge i lo kal dawn? Ka tih laia ka aw chu a vin lek lek. Ka nghak thei meuh tawh lo. Fakawma nena in khata la chen reng ai chuan zan in la la hian min rawn hruai se ka duh. Naktukah chawlh ka la anga, tlai lamah chuan ka rawn chhuak thei ang, a lo ti mai a. A la rei dawn hle in ka hria. I hmanhmawh thei deuh lo em ni a? Ka ti leh hap a. Ka hmanhmawh dawn alawm Hadasi, harsatna i tawk em ni? A tawng tawp lam chu a ngaih a that loh hmel viau a, min ngaihtuah zia ka hre thei bawk. Aw, harsatna ka tawk a, he inah hian ka awm reng thei tawh lo, i theih anga rangin lo kal rawh, ka ti tawlh a. A lo thlen hunah a chhan chu ka hrilh chauh ang. Ka hrilh hunah min hruai duh leh duh lo pawh thutlukna a siam tawh mai aniang chu. Chawhma lamah lo chhuah ka tum dawn nia, hna laklawh ka nei a, office ka kal phawt loh chuan a buaithlak deuh a. Inthlahrung aw ka deuh hian a ti a, ka sawi nawi duh ta bik lo. Ka ti buai leh lutuk dawnin ka hria. A lo thlen hma leh thlen harin awmzia a nei thui tawh vak chuangin ka hre lo a ni. A pawi viau em, eng harsatna nge i tawh reng reng le? Ngaih tha zan lo a a tih chuan thawk ka han la vang vang a, sawi chu duh viau mah ila zamna riau ka nei a, ka sawi hreh a ni ber ang chu. A lakah hian inchhuanna tur pakhat mah ka nei lo a, ka zahawmna chauh lo chu neih reng ka nei lo. Chu tak ngial pawh chu ka chan tih hi engtin nge ka hrilh thei ang? Marcos, min hmangaih reng reng em le? Ka chhungril rum vawng vawng ri chu rawn hre pha ngat sela chuan min hmangaih lo a nih pawhin min hmangaih thu min hrilh duh ngeiin ka ring. Ka lo kal anga i hre mai dawn alawm, ka bula i chen hunah i chiang viau bawk ang. A nui ri ka hria a, a thil sawi chuan ka awm a tihnawm phah lo takzet. I chhungte nen in inhau a ni tiraw? A tih chuan umm ka ti zuai raih a, thaw ka la hawk ri ka hria. Lo insiam sa rawh, i rilru ti hah lo la, ka lo thleng vat dawn a nia. A tih laia a aw chu a nghet charh a, a theih anga ranga a lo kal ngei pawh ka ring. Mahse, a beisei ang chuan min hmu lo tawp ang. Ngaihtuahna mawl mang leh ip pik thlak zet zetin ka thluak a luh a, Ṭah hmuam ṭeuh chungin phone chu ka hum a, sawi tura lui pawh ka hre tawh lo. Min ngai viau a ni tiraw? Zawi sup a a tih leh chuan ngai lutuk ka ti tham ṭiak a, keipawn ka ngai che Hadasi. Mahse, khatia i ṭah chuan ka awm a nuam thei lo ang. Thil hmanhmawh thlak a awm a nih chuan sawi tawp rawh, ka laka engmah zep a ngai lo a nia. A ti leh charh charh a, zin kawng zawh tur thui tak a nei a, tun atanga a rilru tih hrehawm chu thil tha niin ka hre lo. I lo thlen ve leh ka hrilh ang che, tluang deuhin i lo tlan dawn nia, zawi tein ka ti a, min zawt nawn leh tak nain i lo thlen hunah ka ti lui tlat a. Anih chuan lo thlen vat ka tum dawn nia, ngaihṭha deuh khan lo awm la, i thuamhnaw chu lo siam phawt mai rawh, a tih chuan ka aw ve mai bawk. Kan inbiak zawh hnu chuan ka ruak huaiin ka hria. Insiam lawk lam pawh chu rilru ah a awm zui lo a, lo thleng chho ve phawt sela hmai chhanah ngei kan la rel tha leh zawk ang. Chutih rualin a thutlukna apiang pawm turin rilru ka siam ta thung a, ka awm dan tur engkim chu a kutah ka dah tawp mai a ni. Thawh tan tlaiah ka ni te an lo haw a, ka pu pawh a zia awm hmel viau a, doctor in inhaler sang zawk a lo chawh a, zial zu tawh lo turin a lo ti bawk. Nizana fak awm a chhuak kha a la rawn haw leh ta miah lo a. Ka ni hnenah chuan chanchin min lo hrilh khalh leh ta nghal a, a lo insawi thiam lawk vek chu niin. In lo inti tau rau a ni maw? Faka lah kha a lawm lo khawp a kha, eng thil nge thleng a? tiin ka ni chuan min zawt a, ka pi hnena ka sawi ang tho kha ka hrilh a, I damdawi ei i rui sual a ni lo maw? A tih chuan ka hnual nghal rawih thei. Nia, ka damdawi chu ei chin tawk ka hria alawm, ka ti ve ta nghat a. Mut dawnah hian vitamin ka ei thin a, a ruih theih bakah mut a ti chhuak duh hle a, zing lamah school ka la ngaih vangin zan lamah ka ei mai thin. Damdawi tui chi a ni nghe nghe a, ka u boral hlimchhawn atanga ei tan chauh ka ni. Ka nu lah in fak a lo haw lo a ti bawk si a, in thil sawi a hrang hlawm em mai, ngaihdan pawh ka nei thiam lo, a ti niah niah a, min rin loh hmel hle hian ka hre tawh. Ka tui bottle ah khan damdawi nawi var ka hmu a, min hrai rui tih ka chiang, ka ti vin ta hlak a. Anih chuan a pawngsual che tihna em ni? Ka ni bawk chuan a ti leh a, ka lo inpet ruh teuh mai. Engmah sawi chian thei a nei bawk si lo a, keipawn tih ngaihna ka hre bik lo. Ka pi in a lo ti ve a, chutih laiin Fakawma chu han ko haw teh u, ka pu in a lo ti hluk thung. Ka phone tawh a lungawi lo a, a rawn haw duh rih lo a nih kha. Ka ni chuan a ti leh a, thinrim zawng a sawi phei chu a ni lo. Min khawih em tih ka hre lo a, mahse min hrai ruih chhan a nei ngei ang, ka tih chuan min en thap a. Midang bulah i sawi tawh reng reng em, a zahthlak dawn emai, ka ni in a ti chu phawk deuhin ka en a. Keimah vanga lungngaihna chhe te tal a neih ve ka rin laiin, Ni, en liam mai mai chu i tum lo ang chu tiraw? He ina a awm chhung chu ka awm a nuam thei tawh dawn lo a nia, ka ti ta fak a. Ka ni ngawi ta reng chuan ka zawhna chhanna min pe ni ah ka ngai. Hmun dangah ka awm tawh dawn, hetiang chuan in bulah ka cheng thei tawh lo ang, tih leh thawh ka rual a. Khawiah nge maw i kal chuan ang le? Faka chu lo haw sela, keiman kan lo bia ange, ka pu in a tih chuan dawt pawh sawi se in ring zawk tho ang, fiahna tur ka neih chhun bottle lah a lo bo daih tawh alawm, ka ti vin leh chiam a. Khawih che chu ni sela nangmah pawn i inhre ve ang chu, mipat hmeichhiatna hmanpui che sela chuan hriat loh tlat thu a awm lo, ka ni in a tih chuan ka sa ve phat. Min hrai rui ringawt pawh kha a thin ur thlak tawh lawm ni? Ka ti leh thawt a, a au in ka au a ni ber tawh. Chutih lai chuan Fakawma chu a rawn haw a, ka pu in a lo koh chuan thu awih deuhin sitting room lamah a zui a, an tawng thawm chu choka atangin ka ngaithla reng a, chu pa chu a insawi thiam leh zuah zuah tawh. Ka riak chhuak daih a, ka haw reng reng hleinem, engtin nge chutiang te Hadasi chungah ka tih duh ang, min ngaithei lo hian dawtin min puh ni zawkin ka hria. A tui bottle ah damdawi pawlh ang te in min puh a, a tui bottle en sak tur pawh a awm chuang si lo, a ti zuah zuah a, ka insum leh thei tawh lo. Bottle kha nangmah lak bo a nih kha, vin zet a ka tih chuan min ngaihsak map lo in ka pu lam a hawi a, hei kut min thlak na vek a nih hi, tih pah in ka hamna pilh te chu a kawh hmuh a, ka pu pawh chuan tih ngaihna vak a hre lo aniang chu a thlek vung vung ringawt. Pi, zingah kawngkhar a lo inhawn sa kha. Ama hawn saw a nih ring miah lo em ni a? Tap bula ka pi thu chu enin ka han ti leh vang vang a. Rina rin loh thu pawh a awm chuang lo, a thianpa Zoa kha tukin khan ka va zawt a, kan inah a riak lo ti sia, a tih chuan ka ngawi zui ta daih a. Tunah chuan engmah ka sawi tawh lo ang, ka duh tawk ta viau e. Chaw ei an rawt lai chuan che chang loin thutthlengah ka thu tlawk tlawk a. Min en hrek hrek tih chu hre mah ila ngaihsak duh loin hma lam ka melh ding ngar a, ngaihtuahna a kal thui khawp mai. Ka inla chhuak dawn ania, ka ti chhuak khawlh a, an rawn hawi rual thap a, ka pu a rawn tawng chhuak hmasa ber bawk. Khawiah chuan nge maw ka li tum leh aw? a ti dam thluam a. I nu va fin te kha i tum ringawt ange, Kohhran mumal lo an nia, kohhran dang chhungte tlawh pawh an duh miah lo tih i hriat kha. I u boral pawhin a rawn kal thei tawh lo a, an bula i chen an rem ti deuh lo mai. Lo titu chu ka ni a ni. Helaia fak awmah a awm ve chhung chu ka lo haw tawh lo ang, kalna tur nei lo ka ni bik hleinem, ka tih chuan in hahthlak e mai, tu zawk nge dawt sawi a thu dik sawi pawh in hriat theih bawk si loh. A tul a nih leh kan nupain kan insawn chhuak mai ang, ka ni chuan a ti ta hlak a. Midang chu an ngawi thap a, an nupain an chhuak emaw, chhuak lo emaw, kei chu chhuah ka tum chiang khawp. Ka pi leh pu te tak ngial pawh ka tan an ding thei lo chu a nih ber hi. Helai hmunah hian awm rei tawh lo zawk ila ka rilru a dam zawkin ka ring. Zing lam dar thum bawrah Marcos-a chuan Aizawl a lo thleng a, a nu pawh tlawh kawi loin kan khaw lamah a rawn tlang nghal a, a chau ngawtin ka ring. Keipawh ka tlaivar ve tho avangin kan inbe deuh reng a, a aw atang ringawt pawhin a chauh zia a hriat theih. Accident a hlauhawm e, i mut a chhuah chuan ding rih la, rei lo te tal muhil rawh, ka lo ti a. Ka lo thlen hunah ka mu mai ang, khua a vawt deuh a, mut pawh a chhuak vak lo, a ti ve tlat a. A rawn tlan rei tawh ang reng si a, a mu thlu palh ang tih chu hlau tak ka ni. Ka tih harh theih nan ka be reng a, ka biak chhung pawhin awm nuamin ka awm thei chuang lo. A uite chanchin te a lo sawi a, a lo kal chhungin a neitunu vainu kutah a dah leh rih a ni awm a. Vainu chuan enkawl man pawisa a lo dil ni ngei tur a ni. A pekin a pe emaw ka tih kha a lo lei zawk hi a lo nia, a man lah chu a han to em em leh nghal a. Nangmah kha mut i tum miah lo em ni? Khua a var tep tawh asin. A tih lai chuan thutthleng seiah ka thu thluang duai a. Kei pawh i lo thlen hunah ka mu chauh ang, heti hian ka lo nghak ngar ngar ang che, ka tih chuan a nui ri ka hria a. Ka kuah chak tawh hle mai che, a ti zawi deuh sup a. Kha leh chen kha i bulah ka mu tawh a, i tan thil thar pawh a ni hleinem, ka tih chuan, Thil thar vek a nia lawm Hadasi, engkim hi a bul atangin a thar ang vek a ni. Kan inneih laia thil thleng te kha chu theihnghilh vek ila tha in ka hria. Bulin tan tha leh dawn tak tak teh ang, thu tak deuh hian a ti a, chu chu ka duh thusam a ni. Keipawn kan hun hman liam tawh hriat reng tlak lo tak tak kha theihnghilh ka duh a, mahse chu erawh a har khawp ang. Ani pawhin a thei kherin ka ring lo. Eng eng emaw sawia kan inbiak mawlh mawlh laiin khua a lo var der tawh a, pawnah chhuakin kawngpui lam chu ka hawi vang vang a, kan khaw lam panin a lo tlan mek tih ka hriat vang nge ka awm a nuam huai huai tawh. Ka hmuh hunah engtin nge ka lo hmachhawn ang tih te ka ngaihtuah kual a, sana ka bih kha tawk reng bawk. Uma awma phone in school ka kal dawn loh thu ka hrilh a, a chhan min lo zawh chuan ka nawmsam loh thu ka chhuan lam a. Ka ban tur thu em chu ka la hrilh lo. A tul dan a zirin ka hrilh chawp chuk chuk tawh mai aniang chu. Eirawng ka bawl laiin ka pi bulah Marcos a lo kal tur thu ka hrilh a. Enge a lo tih dawn, inhruai in tum em ni? A lo ti he haw a. Aw, tih zawngin ka chhang. Neih leh chi pawh a ni tawh em mawni? A ti niah niah a. Helaia awm ai chuan a bulah ka thla a muang daih zawk. Ka ei in turah damdawi a pawlh ve ngai lo tal alawm. Tunah phei chuan min ngaihsaktu ka neih awm chhun a nia, ka ti ta kher a. Min en reng tih hre chungin ka en let duh miah lo a, ka lam atang ngam lo lutuk kha ka tha a na ve em a ni. Chaw kan ei laiin a rawn sawi chhuak a, a pasal hluin a lo hruai dawn a, a lo thleng tep tawh ang a tih chuan zawhna ngah hmel deuhin min en hlawm a. Ka chah a, min hruai turin Guwahati atangin a lo kal vang vang a, ka ti tha ve mai a. Ngaihzawng dang a nei a ni lawm ni? Ka ni chuan a lo ti bak hluk a. Chutih lai mek chuan kan kawmthlang kawngpuiah motor thawm ka hria a, pawn lam ka hawi rang khawp mai. Hmanhmawh deuhin ka tho chhuak a, kawngpui lam ka zuk hawi thlak chuan Marcos-a car ka zu hmu a, kan in piah deuh hlek a nu pakhat feh tur hi a lo be mek a, ka pu te in a zawt a nih hmel. Ka en reng lai chuan chu nu chuan kan in lam chu a lo kawk a, Marcos-a pawh a rawn hawi chho ve vat a. A car a rawn tlan chhoh lai chuan a lam panin ka kal ve mek a. Car atanga a lo chhuk chu ka lo thlir a, ka hmuh hnuhnun ber ai khan a thau deuh tawh a, a hmel tha sawtin ka hria. Ka lam pana lo kalin min rawn nui a, a hmelah chuan a chauh zia pawh a hmuh theih. I chau em? Ka lo ti var a, engmah sawi loin ka kut a hum vang vang a, Chau, zawi teh a tiin min nuih leh suk a. Ka pu lo chhuak chuan a rawn be ve nghal mai a, Chaw pawh i la ei lo ang a, chaw an ei mek a va kil ve nghal rawh. A lo tih chuan Marcos-a chu ka han en ren rawn a, Mut phawt ka duh, engmah pawh ka ei chak rih lo, a tih chuan, I mu dawn nia, tih pahin inchhungah ka luhpui a, ka pi pawn tha takin a lo bia a, ka ni erawh chuan a melh peih tawk a ni. A inphih harh zet hnuah pindan lamah ka hruai a, ka khum bul kan thlen rualin min kuah vang vang a, a rim te chu a la ngai reng mai. Ka ngaihzia pawh ka hre thar leh a, a pangtilum te thleng chuan ka ngai a ni. Mu phawt rawh, i harh huna i eitur ka lo siam ang. Ka sawi zo hman tawk a ni, ka hmuiah a rawn fawp a, a duhthawh ang reng viau bawk. Inah i awm reng dawn tiraw? A tih chuan, Awm dawn e, ka ti ve vat a, amah chauh a mut chu a hreh deuh nge ni khumah chuan thu in min la en reng a, a mitmeng dul zet chuan a ti lang hmeltha lehzual hian ka hria. Mu rawh, ka lo en zeuh zeuh dawn che nia, ka tih takah chuan a nui suk a, a mu ve nghal mai bawk. Choka lama ka phei leh chu ka ni in min lo vin khar khar a, Kan insawn chhuak ang ka ti reng sia, engah nge i lo zuk chah mai mai ni? Ngaihzawng a neih san leh che a nih chuan ka buaipui tawh dawn hlek lo che a nia, min vo ti tih hian a ti a, chhan pawh ka chhang let peih tawh lo. Engtikah nge Aizawl a chhuk chu in tum deuh a? Ka pu in a tih chuan A lo thawh hunah i zawt dawn nia, ama thu thu a ni mai, ka ti sam et a. Chu tih rualin ka ni a lo chek hluk a. Khawiah mah i awm rei thei lo ang, i zia teh hi a mak reuh em mai, i awmna apiangah buaina i keng mai a, a tih chuan ka pu in a lo khap a. Hetah a duh anga nuam sain a awm thei lo a, nuam a tih dan ang angin a awm ve aniang chu. Mahni tana tha tur hai rual a ni tawh hleinem, a tihsual leh a tuartu tur chu amah bawk a nia. A lo ti nghat nghat a, ka ni chu a bia ni chiah pawhin ka hre lo. Marcos-a ka va en leh chuan a lo mutui viau tawh. A bulah chuan thu in a kut chu ka han hum sak vang vang a. A muhil hmel chu hmuh a nuam tak zet. Rei deuh chu ka thlir a, engtin emaw riau hian chhungrilah thlamuanna min neih tir a, a awm ve ringawt pawh chu ka thlamuanpui viau tawh. Chhunah chuan ka chhungte chu an reh diak a, ka ni chu an pa te in lamah a kal niin ka hria. Nizan lamah an pa riahna a hre lo a, a va ngaihven dawn a ni mahna. Ka pi leh pu erawh an thianpa Pu Thanruma damdawi in awm a lo haw a, kan turin an kal ve thung a. Keiin Marcos-a eitur chaw ka chhum a, zo artui ka chhum sak bawk a. A muhil a lo harh hunah chuan a ril a ṭam tawh viauin ka ring. Pindana ka va luh leh chuan a lo thu chhuak mek a, I mutui em? tih a ka zawh chuan a mit a nuai chat chat a, Mutui vak lo, motor la khalh ang reng ka ni, tih pahin a then sak a, chutah min rawn banin a bulah min pawt thu a, hnai zeta lo kunin min rawn thlek a, ka rilru hmuh tlang vek tum ni mai awm a chikin min en bawk. Ka hmuh loh chhungin i lo hmeltha zual a ni maw? tih pahin a han kiai suk a, min ti lai ve lek lek. Nang pawh i lo thau deuh hlek a, ka tih chuan ka hlim vang a nih dawn chu, min ngaihtuah thin vang te pawh a ni maithei, a ti zawi ruih a. A cher deuh hi chuan a biangki a lang sar a, a hmel a ro rum zual sawt thin a, tunah chuan tlemin a lang nel awm ve deuh tawh a, nel sa em em tu tan phei chuan a lang nel awm leh zual. Zan inah em niang? Ti a min rawn chuan ka chhang mai lo. I ril a ṭam tawh ngawt ang, chaw ei hmasa phawt teh. Tih leh kaihthawh ka rual a, kal nghal mai ka tum chu min pawt let lehin a awmah min kuah bei hlun a. A palian bawk si a, min kuah hi chuan ka te rawih rawih zel. Ka lawm e aw, a tih chuan ka hrethiam mang lo. Zawhna mitmengin ka en a, min pawm leh vangin lawmthu ka hrilh che Hadasi, a ti leh a, a mitmeng de sar chu enin ka nui a. Ka hming a lam chang apiang hian chhungrilah eng emaw riau hi a awm thin, Marcos-a aw a nih vang te pawh a niang. Chaw ei ka siam sak a, a la chauh vang nge ni a ei tlem khawp mai. Arsa phei chu hrang khat lek tak tak a ei a, zo artui ka chhum sak erawh a lawngin ka ei luih tir a. A chaw ei kham chu kawmchar lamah chhuakin zial a va zu a, a zial zuk pah chuan a khuh kharh kharh a. A hrawk lam fel lo nge mawni ka ti rum rum, a khuhna hi a rei mah mah tawh. Thleng ka sil lai mekin Fakawma a rawn haw leh hlawl a, Muansanga'n a lo bia che em? a tih chuan ka melh rum hle ringawt. I tete ka hmuh tir pawh a lawm viau ka ring a tih chuan ka sa zak. Engmawi sawi? ka ti vin hlar a. A rawp zual reh nan ka hmuh tir ve zuai a nih kha, a bak engmah ka hmuh lo aw, lungngai suh a la ti ham ham. Ka thinin a tuar ta meuh lo. Ka no ken lai chuan ka tin uaih a, rang deuhin sitting room lama pan nal nal a. A nui leh nghalin ka hria. Thleng ka sil zawh ve leh kawmchar lam ka pan a, kan vawk en pah a Marcos-a lo ding chu a banah ka va vuan chawt a, I awm a va nawm loh hmel ve, a tih chuan thawk ka la hluai ringawt. Ka thinrimna chu ka hmelah a lang chhuak aniang. Marcos, thil hrilh duh che ka nei, ka tih chuan chik zetin min en a. Kan sitting room a mipa awm mek saw ka ni hluni pasal a nih saw ka han ti hmasa zet a, chutah a mitah tak enin Sawpa sawn ka tui in turah damdawi a lo pawlh a, zawi deuh tak hian ka ti a, a mitmeng danglam chu ka hmuh hmaih lo. A khawih che em? a ti chang bul a, a ban ka hmerhna chang ṭalh ṭalh chu ka hrechiang hle bawk. Min hrai rui a, ka mutthilh vangin engmah ka hre lo. A khawih che a nih chu, tih leh chet a rual a, inchhung lam pana a kal chu dan tumna ka nei hek lo. A luh hnu rei lo te ah thawm a ri dawp a, vawi khat mai a ni lo, stool tlu ri te ka hria a, fak awm a inhrosa ri in a zui thuai bawk. Thawm chu a ring sawt viau a, kei erawh ka din ngaiin ka la ding reng a, ka thinphu a ran em em laiin ka ngaihtuahna erawh a chawmawlh vek thung. Thawm a reh rual chuan hmanhmawh deuhin ka tlan lut a, Chhuata fak awma tlu sawp reng leh inhum ruh teuh chunga Marcus-a ding chu ka va hmu nghal a. Ka thawm a hriat ruala Marcus-a lo hawi chu a mitmeng a buai vek tawh. Ka that nghal dawn em? a rawn tih chuan a hlauhthawnna in min tuam chhuak vek. A tawk tawh, ka tih chuan a ner sawk a. Hadasi! a ti vin nghal thawt a, a mitmengah chuan thinurna leh natna hlir ka hmu. Lo kal rawh, ka ti mawl leh tawp a. Fakawma beka la rap reng chungin min en tlawk tlawk a. Ka mittui a luang zung zung mai. Engvanga rilruna thar em em nge maw ka nih le? Ka mipa hmangaih mita natna lang chhuak chuan ka thinlung hliam a rawn ti thar leh a, hetiang lo deuh hian hmachhawn thei ila ka duh tak zet. Ka lam pana a lo kal lai chuan ka lo inhru hul sawk sawk a, ka bul a lo thlen rualin ka dar tawn tawnah na zet hian a rawn hmer a, a thawk lak a na khawp mai. Hei vang hian em ni min rawn koh? A tih laia a aw chu vin lo mah se a lungawi loh zia a hriat theih. Ka thinphu chu a rang hle a, ka tawng chhuak thei mai tlat lo. Aw tih nan lu ka bu nghat a, a thinrim hmel chu hmuh a hrehawm lam mah a ni. Kuah vawng vawng ka chak a, mahse ka ngam thlawt si lo a. Engtin nge min chhan dawn lah ka hre lo. Thaw dep dep chungin ka lo ngaichang a ni ber. Vawi tam tak kan inbia a, engmah i sawi si lo va. Kawngkhar lam hawiin a ngawi vang vang a, a beka thisen zam pawng ṭalh ṭalh vang chuan a insum nasat zia ka hrethiam a, ka dara a hmerna aṭangin a thin ur zia ka hre thei bawk. Va insiam rawh, tunah kan kal ang, a tih chuan mit ka chhing sawk a, ka chhungrila min hnawhtu chu thawk leh khatah a veng hawk mai. Zawi tein a biang chu ka han tawk a, Ka hmangaih lutuk che, ka tih chuan min en ran a, Va insiam rawh, tih bakin min chhang let lo. Mahse, chu thu ringawt pawh chu ka tan a tawk em em a ni. A bulah ka kal ang, a nupui ni turin emaw, a hmei emaw, a sal ni tur pawhin ka zui ngei ang, tunah chuan ka neih chhun tak meuh a ni tawh. Chutih lai chuan kawngkhar a lo inhawng a, ka ni lo lut chuan phawk lutukin min lo en a, fakawm a let reng a hmuh chuan a rawn pen lut rang hle bawk. Eng thil nge in lo tih a? ti hlutin fakawma chu a pan a. Rum ṭiah ṭiah chunga fakawma lo tho chhuak tur chu puiin kan lam a rawn melh bawk a. Marcos-a nen chuan chhang loin kan lo en reng ringawt. Chutah fakawma zawk chu lo ṭawng chhuakin Ka inrin loh laiin min rawn hnek ringawt alawm mawle. I vahnu sawn a tih tir pek a nih hi. I duh chuan lo kal leh ta che, mipa leh mipa chu lo inhmachhawn ila, a ti chher chher a. A bek chu na a ti deuh aniang dawm chungin a then chak chak a. A ding ngil hlei thei lo chu ka ni chuan a kuah bet a, Marcos-a pawh a lo inhum ruh leh viau tawh. I va han ngam pa reuh ve mawle, thu chiang pawh hre hmasa hawt lo che a, ka ni chuan a ti khar khar a. I nupui kha ka khawih hlek lo tih hre rawh, khatiang hmeichhe dawheh. A sawi zo hman awr a ni, Marcos-a chu a che phut a, ka pawt bet hman meuh lo. Fakawma dinna a thlen phei rualin ka ni chuan a lo nam rawk rawk a. I ngam chuan kut han thlak leh na teh, a ti vin that a, kan boruak a tang leh ta at mai. Marcos, ka tih chuan a rawn hawi lo reng reng. Fakawma chu a melh ngur a, kut thlak leh a chak hle tih a hriat a. Fakawma lah chu ka ni awm vang nge ni a duai duh bik tawh der lo. Amah saw zawt chiang ta che, ka khawih em tih chu a sawi thei ang chu, ka khawih ngei tih fiahna pawh a nei reng reng em ni? A lo ti zuah zuah a. Ka thla i lak thu ni chin lawka i sawi kha Muansanga i hmuh a ni lawm ni? Ka tih chuan Marcos-a chuan min lo en zawk a, a hmelah chuan zawhna a nei tih a hai theih loh. A lo luh hnu lawk khan a sawi alawm, Muansanga hnenah ka thlalak a hmuh ka ti leh khawlh a. I phone rawn la rawh, Marcos-a chuan a ti nghal thawr. A dawh theihna a pan bawk a, Fakawma chhanna pawh nghak tawh loin a hma a ding ka ni chu a nam sawn rawp a, Fakawma chu bangah a nem bet leh reng tawh. Tha taka ka zawh lai che hian i thil tih chu sawi la, i inchhir tam lo zawk ang. Marcos-a aw chu thupek ang mai a khauh a ni. A bul ka va thlen rualin Fakawma phone chu ka lamah a rawn theh phei a, ka en lai chuan bangah an la innawr bet reng a, ka ni pawn ka thil khawih lai chu min lo enpui ve nghe nghe. A gallery chu ka han en ngial pawhin engmah ka thlalak awm ka hmu zo lo. A awm loh tawp hi, ka ni in a tih chuan Fakawma chu a lo nui suk a. Marcos-a'n a hrawkah a rek bet leh rang hle. Kan indo pangai a nih chu, tih pahin Fakawma chu chhuatah a theh thal thuai a, ka ni bawk a lo inrawlh leh. Kut thawh zawng kha chuan che lo teh aw, i khawsak dan mai mai chu le, a tih laiin lo inrawlh ve suh Peter, Marcos-a'n a lo ti hluk a, ka ni chu lawm lo tak a ni. Kan inchhungah i duh duh a i rawn sapatal ngam chu, tih leh Marcos-a chu pan a rual a, han ben mai a tum chu Marcos-a zawkin a lo nam a, A tlu lo chauh. Mai mai che chuan ka ni in a ti vin thawt a, ka inrawlh ve ngei a ngai tawh. Muansanga ka be dawn ka tih chuan an lo hawi thap a, keiin Marcos-a ngawt chu ka lo en thung. Nang pawh chuan engmah i sawi chiang thei chuang nange? a rawn tih vang chuan ka tim leh hnuhnawh khawp mai. Chu pa chu phone rawh a tih leh takah chuan phone ka phawrh sawk sawk a, Muansanga number chu ka call zui thuai bawk. Chutia in chian duh viau leh doctor hnenah kal ula a ni mai alawm. Fakawman a lo ti chu Marcos-a namala a chhir sak nghal zawt a, ka ni in stool a lek uai tawh mai. An inkarah ding vatin Marcos-a chu ka pawt sawn a, Muansanga'n phone a lo chhan hun ka nghak pah bawk a, hlauhthawn luatah ka thin chu a phu dup dup reng. Sunday zan khan ka thlalak i dawng tiraw? Phone a lo chhan rualin ka ti nghal thawr a. Ka tih tir a ni miah lo ania, hlauh ang ngeiin a rawn ti ta chiah reng a, lung a ti zing zual tak zet. Zu min chah a, ka hawn theih loh thu ka hrilh vangin a rawn ti a nih kha. Ka lo hau hrep a, engmah ka tih tir lo ania Hadasi. Thawk ka la hak a, chutih laiin midang ho chuan min lo en ve reng bawk. Eng thlalak nge? Ka aw chu a zawi khawp mai. Speaker on rawh, Marcos-a'n a lo tih vang chuan ka han on leh rih a, Muansanga rawn tawng leh chuan thin a ti sa pup pup thei. Thlalak a ni lo, a rawn video call a, i hnute te a rawn ti lang a, hrilh che ka tum lo pawh a ni lo. Hre chhuak thut ni awm tak hian a khawih che em ni a, chu pa mai mai chu tiin a vin zui hluk a. Ka khawih aw zawng lo che, vawi engzat a tam nge ka sawi dawn? Fakawma lah chuan a lo ti leh hmanhmawh a, rawn thawh mai a tum chu Marcos-a'n a dinchilh zui vangin a tawp leh rih. I khawih chuan ka report ang che ka tia a khawih che em ni a? Muansanga'n a tih leh chuan ka chhang let lo. Min khawih chu ka ring tawh bik lo a, mahse ka rilru a dam phah hauh lo thung. Hre rengin i lo ngawi mai mai a, engtin nge ka thiam lo a awm lo ila tih ngam zawk le? Tenawm hlawm lutuk tih pahin phone chu ka dah hmak a, ka ni pawh chuan a beisei ang chhanna a hmu bik lo aniang Fakawma chu rum theih tawp hian a melh a, I lo tenawm hle mai a, dawt thlir min lo hrilh a ni maw? a tih ve takah chuan Fakawma hmel chu a tlan chhe nghal ruai a. Ka khawih miau hleinem amah khan min khawih a ti tlat a, a sawi zawh hmain Marcos-a na kawr hnungah a ṭham a, ri dawp khawpa banga tauh tir lai chuan ka lo ṭim sawk thei. Ka ni chuan ngawi rengin a en tlawk tlawk tawh a. Marcos-a lah chuan fak awm a hrawkah a reh bek tlat a. Tawngkam khat pawh i chhak chhuak leh anih chuan i hrawk hrui hi ka chhat nghal ang tih hre rawh. Ka khawih lo a, phiang sen che hian a rehna chu a ti nghet zual sauh a, Fakawma thawchham tur chu a ang leh zuau zuau thin. A hmai chu a sen vek a, a rek hlum tak ngial dawnin ka hria. Thlah tawh rawh, i that mai ang, a ban lehlamah vuanin ka pawt a, ka ni in min lo pawhpui ve thuai bawk. Aw ti rawh, a ni nghaisak khan awmzia a nei tawh lo, tikhan haw vang vang rawh se, a lo ti ve chul a. Marcos-an a thlah rualin Faka chu a khuh zui bawrh bawrh a, thawk a la ri hrawih hrawih bawk. Thih i duh a nih loh chuan thlawk bo vat rawh. Marcos-a chu a la lungawi thei meuh lo. Kawngka lamah Fakawma chu a nam phei rawk rawk a. Fakawma'n ka ni a rawn melh chuan, Sum kan rawn chhuah ang, ka then nghal dawn che, ka ni in a lo tihsan hmak a. Beisei tur a nei tawh lo tih a hrethiam aniang chu kawngka ah a chhuak a, a chhuah pahin na zet hian a rawn nam khar thuai a, kut atanga ka ni a rawn tawng leh ri chu a ring leng lawng viau a ni. Kei tak emaw in han intih vel chu le, min sawm eng ang mah la ka rawn kir lo chiang khawp ang, in duh duh chu rawn ti rawh u, eng finfiahna mah in nei lo a, jail ah min khung thei lo tih hria ang che u, a ti lung lung a, rei deuh chhung chu a tawng ri a la hriat thei. A zia lo em mai, ka lo rin teh lul nen, khatiang zawnga che duh turah ka lo ngai lo a, ka ni in a tih chuan chhang tawh loin Marcos-a chu ka ngaihven a. Na i nei miah lo maw? Amah zawk chuan a lo ti khauh a, lu ka thing mawl leh tawp. Khawih chu a khawih em lo che a nih dawn kha, mahse a chet dan chu a tenawm tho tho. I pu te lo haw sela, an inah va leng nghal sela a tha ang, ka ni bawk a ni. Marcos-a lam ka hawi leh chuan min lo la en reng a. Engmah na ka nei lo, min khawih lo ang. Min khawih ni sela chuan eng emaw tal chu hriat ka nei ang. A ngaihṭhat nan ka han ti ve leh a. Min pawng sual em lo mahse ka taksa a khawih kual ngei chu a nih hmel a. Ngaihtuah zawng ringawt pawhin luak a ti chhuak ut ut thei.